He video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril roi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom ani e Colorado Springs, Colorado, USA tlangdung lartak Rocky Mountains anti bulchuta omania kumsang zakwa somkwa chhuah khazuan ko thlera zaw hek hok le in thenom khoven na po munnuam tak ani thin poi khoina le hlawm po ala tlem ema u naw mel hai thleng naw pangkholai len lein fiam te chu thilni phungpa ngai ania ma se mun him le nuam tak te po hi sual na hian alo zo big mi alo ti hi chu kan hriat savek ani ome September ni som pasari kumsanga zakwa somkwa pakhat ania chu kho chuan Diane Church le afa te pali an chenga apasal nen anin thento wangin afa te hi amain en kol ani dan pa ngain afa te school kala hruaya in chung mamo telam koi nuwa chumi zan chu afa te kenga hun man mai tuma amai ro chu chumi zan chuan afa pa te pani tel nam boy scout in ti turan nei ti ashet suak le thuta midang chu kal ven duem ti han zo chuan afa te zinga upaber Heather Church chuan nau pang lui zingo mai chuan ina an nau pang ber se chalo ompui mai chu du thu soya Heatheri kumsom pathum mi chaulani ma se nau pang fing fel chinia chuti han chuasan mai po chu anu po chuan ngai to lutuk lova fel takin anaw chu lo om theidon ti ashiani tin thil hlawm le miswal ti velan hriat ngai lem lo wangin lau thona po nei chuang lova nidanga po patel lova man ni wangin afa te han kalsan lop chum chu nei ve fo rengani ti chuan daini chu afa te boy scout program chim tur chuan akal veta zandare lechan ve vela anin chu phone in awanga yuvena Heatheri chuan phone lo lain TV po ashetheya anaw chuan TV lena atimu trep to ti telo seya har satna le boina eng man nei lo thu sein anu hna chuan nuam taka hun mang turin alotia phone chu anda zui le ta ani pidai ni tenu fa chu zandar som le minute som panga vela an ron hoa an kongka chu lo in kallova in chung chu thim deuh thapa wangin Heatheri le anaw chuan muhil toni aring deuh maya in chung an lu chuan an muthil lo en turin afa te pani chu tira sei chu amuthil thu le Heatheri ero om lo thun ron seita tlat mai ma se rezai velin alowin khu poni theya nau pangchuan an en uluk tok lo poni theitin ama ngei na ven le ngata aum lo ngei ti chian ta ka chuan eng kima boi tanuai ani ber afaten chuan theyang angin Heatheri chu an zong hala anin chung le an compound vela te an zon vek nuwa po mu turom ta hau lo maya an chung khat laina le thian nai te po phone ngalin Heatheri chin changan lo shet lo te azot kwal ngal zunga tu main a chan chidan lo she hau lo apasal lui Heatheri pa po phone in chan chin avashil vea ani porang takin ron tlan phei ve ngal boka enge mo chen an zon le nuwa pidai ni chuan mangang takin police phone ta ani police te tan chuan chu tiang tlei rol bo case tiang areng chu thil thar ni shan to lem lova pidai ni ril ruti na thlawang reng takin kapi imo englo ani ang rual bo report kan dun zinga za som corporate valley chu an mani thobi bo hi an lo ni thina an hanti deka ma se pidai ni chuan ka fanu hi chu abak za pani zinga mi chu niang alo ti ngal mi maya ama thuatlan bo tur chi mi zianilo ti chu chian mel khop mai ti chuan nu chidu de le forensic lam mi thiam te chu an inan ron thleng phei ngala an thlir na zona tang chuan an thil ron mu chu alomom te chiam lo khopang le an in le che vela de chuan thenom khoveng le an chung khat laina te an lom lui to an rem hriat dan in an lo zong ve ti hriat reng maya chu wang chuan evidence om thei te po an chil chenwal toin an ring ngala lir thei ke thla tiang reng te phei khok niak te fingerprint ang chi shrim chu aing bernge rin hlelom ti po hriat a har to don tlat ani
chuta in chunga lu lui na nu mai mo poi khoi na nu ma lian thame mo in chai boi na nu ma tak nia po eng ma hanrin lel ngal mai turom hau lo le ngala thil bo om po sheta ni lo buka bo chun chu he dari chau chu ni mela nu chui tu de tan chuan khoi kong ber nge zo tur ti hriat thiamala har khop mai eng po ni se bo zon na chu anan thokris ta top maya eng tia ma han lak chi nge niang ti pon la hriat lo wangin an tong pong be ta top maya ma se zan khua an zon nuwa po ma son na sei tu rom ta chuang lo atu khua lo wara dai ni chuan an tuk ver pakhat chu soi deuh tia va sha theya police ta shil ngalin an ni po chuan an en fia tuk ver pon lampanga chuan fingerprint tharlam deuh tak pathum hi an va mu chuak ta hlau maya fia po fia viau bok chu fingerprint chu thil tangkai takani thei rualin ina chuan alu ta puyan tam toa chulai tuk ver biang te po chuan lova vuan man ni point thil mak vakani lovang ahun lai an thiam na nei dan ngai to phei chuan kut zen dik chung chu arei hle dona ninge mozat chu an be ngai ngei dona ti fulo phei chuan cholkar enge mozat po ngai mai thei boka an mabak chu chapo piela har angreng hleni he dari bo thu chu akhomi pui ta poinan ngai ven hlea an fat ne na po film khura trul thu te soin in ven ve theina tur kong sang te anin zir tir tharna sahlea chu tiang misol la ka in ven dan ti vel de chu tun main mu mal ta ka in zir tir na pon lo la nei ngai mang hau lo maya an khoi soi dak ang khan aral mon em awangin soi fo ngai a po an lo ruat lem lo ani he dere te chen na mun ni mishing chen bit lo na lai kha tak taka in om pheu na mun ni wangin misol shoi bolo ni ta se poi khoi tu chuan ol sam takin a big bo pui thei don ti a hriat reng maya thil bo pakhat maom lova tharum thona nu ma pakhat maom lo boka anaw po eng ma hliam po nei lovin tui takin a lo lamu hila chu tianga ron che thei chu an chung ko hre chiang tu an hun man dan po shebel takani an ring dewa tin chan inga mo wangin he dari ngor chu ron bitum bi kani an ring bok chu wang chuan an chung khat nai vai te po chui chen vek thain an hria he dari chung changa phei chuan anu le pate anom shan lai lo ni bok nen a hring tu pa ngei po chu chui chen ngai zing an da tel lo theilowa apa thon an zo fia chuan ven thon nei hlei theini silova pate ta na fanu te bo thu chan shom tak tak thlengin zo nan zot mol maya mimal thil tak tak te fanu te laka paril rupata ta na om lo fe thlengin an zota in kom na pindan chung bo ruak chu arit angreng viau ani ma se ni chuan he dari bo lai vela om na shet pui tu lo nei chang reng viau maya chumi zan chuan nu pui pasal chen to te in pui ton na turan in mu khom na muna tela mi enga mazatin chuin mu khom na chuna kal ngei tian nem nge theya amai ro chu anin mu khom chu zan dar kwale chan ve velan banga dar som le minute som panga vela he dari abo ti hriatania chumin kar minute som li panga bor vela hun man dan chu chip chira zo ka hriat a thu le tatlat maya chu wang chuan rit le li sa tang chuan an la thai chengot du ta big lo ani ama mai baka he dari nu dining ei po chu rin le li sa dain thun zot fia ve thova khate he dari bo tuk zing investigator te anin le velan chet so lai khan an in chu vacuum cleaner in alo ti fai ve hliau maya an mu rol investigator chuan an au ngal tuara evidence ati chia thei thu shila ti lo top tur ani ziaten shil fian nuwa a chol vele maya chuta chuan an tuk ver lo kau deuh po kha sei chuak ve ta chau ani a che dan chu rin lelomin evidence ti chia tum te po ang leka amai ro chu ani chuan aril ru topic lutuk lak pen nan ati thin dan pa ngain inati firingot nin ain soi ve tlat thunga thil poi theila malo ngai to melo nin ain soi ve tlat maya nu chui te chuan do ta soi lo fin fianan polygraph test nei huamem tinan zo chuan alo chole em mai boka a chou satlia mai ponilo
mani fanu te bo thuarin hlel a han ni chu na ti hlea ma se mai ma rin hlel turom lo ti chian thoi thoya nu chui du ten nu chui nan chun zum le thoi theina tur ni don phot chuan tin test nei chu aloin huam ngala tin result ron chuan do ta soilo nge ni na lang le boka a mai ro chu investigator chuan a mingan le thai chedu chuang lo midang ang thovin a fingerprint te anan lak sak vele te a ti chuan ani po chu chui zui zel tur li sa an da vele ta phot ani crime scene atanga thil tangkai ve thei deuh turan hmu chu tukver fingerprint an hmu te chau khalania Colorado Bureau of Investigation a mitam tak fingerprint an von that tenen khai khinania amil pui pakhat maum lo chumin hu chuan FBI office lama chung fingerprint te chu an va thon phei vele ta anni chuan an system pakhat automated fingerprint identification system office anti mangin an lo endik velea he system hi a hun lai fingerprint von khom na lian berania he dedication chui lai po hian fingerprint makta duai somli panga zetan khol chato ni soining nge chung zinga chuan amil pui chu mu chuange anin be sei ru hlea amai ro chu an endik na result ron chuan no te za taure ti bak chan dang om le ta chuang lo ani nu chui tu chuan theng angin an chenom khoveng le an nai vai dewa mi te chu an kom kwal zela manin nge a pon faten him to lo ti hret ta chuan an khomi puite a bikin an veng mi te phei chu atimangang le maya an thei to ka nu chui tu te pui tumin phone call tam takaluta ma sen chui zui nu a zui ral le tlat thina poi khoi tu man chua ti om thei ta reng lo mai atiran an chui zui deuh he dari nu le pa te ngei po kha engma hanrin hlel zui na turanum lo ba ka bozon na konga chuan thane man ngai hle ti hai rual ani lova tin an mi zele khosak dan shima po rin hlel chan turanum lo boka apa phei chuan ma nin thiam lo na lian takaneya afa te wap theilovin an nu pain kar boina wangina chuasana nu pain chenna ringot po ril rulama na tam tak thlen tu ni tolaya chutia fanu chin hriat lova han bole tamai chu a tuar na hlea a fanuina momo lai berapa ni tlinglo ne in hriat na chuan atina ngoi mai ani anu point a fanu chu mu let be sena anei chaw tiala ril rui nar bo zonga tue mo fane thelo fao chin fa tan lo ru bo hlau se eng tikai mo chuan nungdamin kan hmule mial mana ti te chu an be sena nei chun ani taringot mai nu chui tu chuan rim takin na chun thok chun zom renga ma se zon mu chu soilo rin hlel tur tak ngel pon na nei thei chuang lova nungdamin mo aruang mo po he dari chung sang shim chu eng ma muemo hriat bele mo om theilo chu tiang chuan ma son nom lovin hun aliam zela kumni zet chu chui chua lovin om tareng maya an mu chuak lo hlen mayang ti te po thil hlau thonom takalon ta abo changa kumni vel chi ve mana September ni som paru kumsa za ko som ko pathuma chuan police ten in le lo nei lova khosa papakhat ne na changin mishing luru niom takan mu thuan dong hlol maya luruan charna chu bike speak an ti tlang chi bulania khonai berachang pomel sari velhla mun birule pilril dewa ani chuluruan endik na chang chuan mingo mei chiani tian hretheya a che vela chu tiang mei che bola chui chualo tenan ngai toin a ma kum ni kalta bo he dare chu ni the hriat na an nei ta lurua chuan a ha te lo la tan boka wangin he dare dental record nen anan en mila ti chuan chu luru chu header church ruang nge ani tian fin fia theita ani manifa te chin shalo le arwang taknial po hlom lova anan om kha nu le pa te tan chuan ana em maya arwang tal muila ril ru dam deuh tur te pon lo ti ve thin nge ya ma se a thi nge ni tian an hre chi chu rinain ril ru lo lain pe thei chuang lo aniang abikin anu chuan a tuar na hlea arwang charani ma kha chuan be se na chete khan na nei ve det der thina tu nai ro chuan chung be se na zong chu chhem mi alo ni ta ani
aluru anen dikna tangin he dari chu tha nge ani ti hriat chuan ni le ta zela atukhum dinglam panga engemaw thil ri deuh manga chudemo voke monia chu thi pui ta niin alang aluruan charna tanga hlavak lova hian meiche paizama korle ke koran charboka ma se anu anan entir chuan he dari ta ni lo thu a soithung chutiang chuan thil thar chu aron chuak ngeya aruang po mu ningei ma se huna kalrei to bok nen chuti takin ma son zung thei chuang lova aluru an mutsuaka a thingeya tha nge ni bok ti bak chueng mak thil thar om zui hlei thei chuang lo kumsa zakwa somkwa palia El Paso County chuan Sheriff Tharatan John Anderson an thlang tlinga ani chuan header church case chui chua lo la om reng chu avm maya chuti laya an homicide detective nei that ber pakhat police a tran laya thopui a thian thatak lose mi da chu biain a khaisu luk zok chui tharle in huamem ti avazot ta top maya ani po chuan chui zui in huam thuina lo chang vea ti chuan header case chu a bullet tang ra ta chui thaturin an hanin tiari chole ta ani heti hun la hian he dari pa ngei point thil ro puyang ma be sengam tolova nu chui tu masa te mu chu bak enge mo in mu chu chuanang le atirul ru hial to ma se hlathu mai ni lo atak takazam ngai lo pulus mi da ho chuan thatharin an han be le ta an evidence nei that weber tu verbinga fingerprint an mu bokhan bulanan tran vele ta phot ani detective police mi da chuan an chui na local pui dan chu han en nona ngai mo deuh mai nei ngal pang mai nu chui tu masa de khan an fingerprint mu chu Colorado State Fingerprint Database ale US Central Sarkar ta office system an tia te chi an lo endika amil pian mu lo wangin an lo bedon san mai khania ma se ni chuan chu ringot chu tok zo lovin asia US Ramchung State shang ten ashan fingerprint an van that te baka ol sam taka an kal poreng thei Canada ram thlenga fingerprint van that na te chu endik vek tha atia chu tiang chueng zat nge om chi ti han zir chianga a vai US le Canada rama chuan system som ko pani zata om ti a hre chuak ta a then chu lianin fingerprint pon kol tam dewa then khat chu te ve tak ten ni hlom detective Smith chuan alien le ateng ma clear dulova fingerprint pakhat te chuan system liana ma modon reng lo ti a hriat chiana wangin eng ma hlam chia dulo ti chuan thatharin manan lata crime scene an fingerprint mu te chu online diklo na fingerprint system som kwa zeta chuan lo en mil turin anan thon dar le ta chiam maya ti chuan besin sang taknen an ngak le ta wang mai ni som zeta ve nu march ni som ni pali kum sang za ko som ko panga chuan a chana lomom takan dong ta detective lus mi ta chuan a thu thar hria chu ze pharating anganiang zan rei po seilovin case chui thar le ro chuak tu Sheriff John Anderson chu zandar khatle chen vepel to ava phone hara an fingerprint rin hlel chu mil pian hriat chhuah tak thu te state fingerprint database pahnia amil pian mu thu te hrilin chu Robert Charles Brown a fingerprint ani thu ava hril ta ani ti chuan arangin chu pa su nu chu anan chui chiang ngala record polo nei changkang fashion lo khop mai poi khoi konga chuan mi thara lo ni lo top maya inrok le lir theiru ko wangin California le Louisiana state a temana lo ni to a khai ani chu ni lowang tia han tran lui shampo arem chang ta chi lo me patrangalan danin an victim head rite chenna Black Forest Colorado Springs dai fema mi chu California le Louisiana state in Carvela takom ti hriat theya chu wang chuan state pani karton pain tuna poi khoina thlen na mun hi tlorem chang don hle tialang reng maya poimo taber chu poi khoina thlen zan tak khan brown chu khoyang eom ti chu lo ni ta ani chu thil an chui chian chuan thil poimo heavy u chuak an hriat chua belle ta
poi khoina thlina tanga heti hun lai thleng hian brown chu black forest a chuan ala cheng char tian hre chuak ta mun hla takan zon kual lain an bul loka poi khoi tu chu lo om reng ani mel tak hop mai tin chu mai ni lovin brown na chen na in chu he dare te in atanga mel chan ve leka hla omani nge nge tin soi takang in khodai fem deuh in hlat tak ko san nia wangin anin kar in dang pom lova phaizol ani boka wangin brown na chen na in atang chuan he dare te in po chu alang pharenga anu kar om lo po mu thei veka alo chang ran ni phei chuan anu tlan chuak lai te po chu chiang takin alo mu thei don ti na ani ti chuan eng tia ma han lak zui tur nge ti chu zo na lo ni le ta man tur varik ngal rup purup chu chi chein an shelova a chan chu ami ziangai toin asahim na ni don phot chuan a chen pui te ngei po a shreng du main an ringa eng ral thuam nge in che khol la an sheder boxi lo valu chil ta se rambo machine gun ang khalo in chopurup mai chuan apoi chai viau theitlat tin an ring hlel ti hriat vai chuan evidence som theng ang te polo ti chevek thea chu wang chuan akosak dan zir chian laman masak ta kumli lai aliam to boka enga mo hriat nei ani lo chuan a film khurna pot la niamin him to alo in ngai hial to mai thea chu wang chuan en thlak po hau tak lutuk lo turan ngai deuh ani ti chuan a chen na mun ma om dan te a chen pui te chanchin te a na tho te engkar nge kha ti tele a chanchin an hre theang ang chu chip chiar takin an zir chiang tangat ngata an du dan bera chuan inalu chi lovin mun walau chadewa ain rin man mi lo turamanania ti chuan a fingerprint an hriat chu atanga ni lina march ni somni pariat kum sang zakwa somkwa panga chuan hun rem chang an nei ta hlau mai chumini jinglama chuan a chen na tang chuan ran chuaka bazar lam panin ain khal chuaka nu chuidre chuan an zui ro ngala dor pakhat ko ta lo changin an zui ti poshet main an nungkhir theita ani nu chuidre chuan brown chu header charge tha thu boya manani thunan hriat tira atir tang rengin tuma thalo thu sei ngala nu chuidu te roin chulam chun ngai poimo te chiam lo dananga dikna chan vo le adin munte shilmol mol chungin an police car an nor luta ti chuan station lama thu zo fia turin an phur phei tangal ani nu chuidu re chuan crime scene a fingerprint an mu thu khan shil masadu lem lo boka ain trong ok ti deuh ngal ringot mai poi khoi tu ni lo ti soin ala chang chun zom zela ain soi oi om tum luata soi lo tur soi te po ti thayang chu header te na chuan vai te khat ma kal lo thu soi mi maya aina chuan kal chan tur pakhat ma nei lo thu soi zui boka chu tak chu nu chui tu te tan thulom omani ve ta chi mai adot soi chiang bala an hriat thei chuan ain thup na kor kar hon na thatakani thei don ti an shereng mai sia ti chuan le chuina chuan i fingerprint pathum ngot kan musin an ti ve tarup maya brown tan in chan fel hardon ti alang reng mai koi lo thil theni lo tuimo fingerprint nen in shet polaniang in du chuan ka fingerprint thila thaleula en mil thalero ati taringota nu chuidu tela chuan a fingerprint chu Louisiana State Police te hnen atanga an lak thule akut zian ne in mil ti chiang takan lo nem nge to thu te chu anan shil ve ta mi maya brown tan chuan sei tura wang ta khop mai chuti lai mek chuan tim dangin a chen na munan lo dap ve mek boka chuta chuan silai chi sang enge mazat baka video tui hnai lo tak te no pang thum no tam tak le tlero le bungra ruk sa ninge hriat enge mazat an muchuaka an chui zui nuwa chung thil te chu an veng che velami te ta ruk khomni ti an fin fia zui le ngala ruk lama chuan legend kai phani ti a chiang ta phot a mai ro chu tuala that tiemo chu tiang ne na in zom thei tur thileng ma mu chuan nei tamia alo maya ruk wang ringot chuan ria tang don lo ti chiang renga chu wang chuan
an khe sui lai ne na sui zum na tur thil an hmu chuang nge ngai ta chumi tur chuan a hun kal to tual han that du turo mang mi zia te lo lan tir to reng em ti te chui chian le thain an sheta ti chuan anau pan lai le atle rol chuat tir lama lo chen na thin kushata Louisiana state lama azir chiang tur mi an in tir zui le tangal ani Robert Brown hi chu khwa chuan October ni somthum pakhat sang zakwa somnga patnia apianga una pakwa zinga nau pang bernin apa hi deputy sheriff ani nge au nau pa pakhat po Louisiana state trooper ni boka ama Brown ai ro hi chu tenga ni na sang tak nei le naro pui danglam tak thokani velem lo a hlo tlin na kan ti don nge asul nunut chia ve chun kan ti jok don ni a chanchil sei tur lang sar ve ber chu nupui pangangot nei to ti deuh zong chu nia a jei wang nge jei lo lu tuk wang ti phei chu kan chui zui man to big lo eng po ni se nupui te an pasal te chiang ber tuan ni du baka in chen to tengat phei chu an chiat na lai zong nen thup nei lem lovin an soi thadu par viau zela chu tak churem changa mangin anu pui hlui de hna tang chuan enge mo hriat bel be sein an han kom kwal hloma a hlo pon hlo tling thokhat hle anu pui hlui de chuan kar khatvel ba kan lein nei lawang ti atangin kutmin thlak ching tran an ti lo le a thina cherap thlak lutuk angai naum lo ti te chu a chanchin an seidan tlang puiania an vai chuan milawm takni an hriat thun soi thewa in hruaile ti lampang chu an hoilo mel hlom khop mai nupui po nei re ngai me ulova thlakhat em po chen pui lo te po nom nual anupui hlui pakhat chuan silaya alu chuk toin a chenga met pera ammu lom lo hlau ni na soya pakhat dang le chuan chomea fiana chop thengil wang mai in na satakin kuda thlak chiam ni na soibok an vai chuan paphung lung tak me chekut thlak ching thinrim na thunun zolo thil ho te apo thinrim puak ke du mai thin mi nin an soi thewa pakhat phei chuan an homai mai khopa aram huai khon bol ani kha in tilum don chon miron shilro akang sor tlok lai ka mucha kania alo ti hial ani chuaya beng verzok ma alom chewa kumsang zako somriat chowa de to khan kushata khwa anina tanga hlavak lova cheng kumsom paruk mi katrin jin heisi chu chin hriat lovin alo bo toa tin an kot mai om kumsom ni mi wanda fe hat sori chu akhuma thil zuma vina hliam tam tak tora thin muani le boka chungmi te pani thina chu chui chwa lovin alo la om reng ani mishing pakhat dam chung hian an in bulloka mei che pathum rin hlelom taka an thi soi turan tam lo hleina rinom Robert Brown ai ro hi chu rin hlelom takin a thenoma cheng mei che pathum ngotan borala he der khesa phei chuan crime scene a fingerprint an mule ngala nu chui tur chuan misual rapthlak u chuak bi kan chui mek ti rin hlel nan nei tolo ti chuan detective te chuan header church nu le pati hena an fanu that tu ni nge an ngai an man to thu chu an vashiat tir veta hunrei takliam to ma se an ril ru an fanu chu ron lang thar lea investigator chu an lo tra khum hom maya nu chui tur po chuan hrathiam takin midang tina thei to lo turin a phu tok shemna tuar nge yang tin an hnem ve mol ani anin soyang ngein investigator chuan Brown chu poi khoi tu nge ani ti arin hlenan nei tolova chu ti rualin an evidence nei te chu court an chakpui zowangem ti chu zo na lian takalani tho mai crime scene a fingerprint an mu khan evidence nei that ber halaniria chumi ba ka chuan anu pui hlui te thu soite a khosak na piang mei chebo le thiom thin de chu a pui tu thatak ani thei bokin an ring mei chedang pani te chu a tha nge an ni pon ring het to alo dikani phei chuan ti hlum tura chung thu rel hial pon du to chu ti rualin midang khesu na kinala chui zuya ta na da he dari khes bi ka in thlur bing zel photan la duri ani a case rizia le evidence som thei de chu Brown ukil te poinan muthiam ven yang death sentence pe kan don lo tian thei chuan he dari that tu ani ti chu pomarem ti thun sei veta
he derin nu le pa te point midang ti hlum chu thil thanin an hrebik lova chuak thei to mi alo tura khung bo chuan du dan ber ani ti chuan court in khin boy pom lovin Robert Charles Brown chu header church ruk bo le tol tha thua chuan thiam lo chantir niin meni som ni pali sang zakwa som ko panga khan dam chung tang tur le parol pot chuak thei lo turin shemani zuita ani header chung de tan po rilu dam na tak om to lo ma se achunga poi khoi tu bermanania a phu tok shamna pek ani ta ka wangin tlem chun an rilu dam deuh nge yang le a mai ro chu a khe sui thar le na ta na bul tum tu ber Sharif John Anderson chu ala lung oi fam kim thei chuang lo dan noya engtina mo brana chuan e pila thelu tanga chuale theina chansa nei le mayang ti te ngai tua tin a tha ngei niarin hlelom tak tol thana dangan shet bel le boka wang khan Robert Brown chu la chui zui zel thatia ti chuan chuan rin hlel na case lui tak chui thale tur chuan cold case squad adin tarup mai ni chu squad a chuan chanchin bumi pension lim Scott Fisher te FBI special agent ale CIA officer a te lo changshep to Charlie Hess te baka he dari case sui tu lose mi da te khan tela ti chuan an pathum chuan Brown an tol thana danga in nam nei na nei le nei lo chu an chui zui ta ani an pathuma anin mu khom na masabera lose mi da chuan Brown a chuan midang po thang e yarin thu sei tlang ngala an tu chui lai chuan kong niang devin ra tha chhuah thei don nin an hria pakhat na chuan atol thana case dangan chui chhuah thei chuan alomom don hlea ator tu chung ko de tan ru dam na enge mo chena thlen thei don ani apani na chuan he dari that tu Robert Brown chu engtika ma chuak le thei to lo turin an khung bet ngit le zual thenga nun na tam takan chan him thei don tinani bokang an squad din thar chuan office ran pa pon nei lova cafe pakhata hian regular takin in khom thina Robert chanchin an chuina tangin zela om nuwa po lekhathon om zia hriat har tak hi district attorney ne na lo thon fo ti an hre chuaka chung lekhathon de chu deal chuakin an zir chianga a lekhathon masabera chuan tui pui thim le re tak noya chuan cha mangan zale hun tha bo pel hun thatak tak pasari bo pel chu ti hi ziaka a noya minga ziak bok a soyom zia hriat har viawa hun tha bo pel ati te chu amitha danga soina ni thengem ti chu an ril ruwa zo na omani aron chan le po be sei chi alo chung hian Charlie Hess amingin Brown chu le khan thon veta rin lo devin athum zia hriat har tak tho mangin aron chang le vele hlol mai nura thiang lim pasari te chu an zal zae pial le thuariat kara a hlulo ho chu the darin anom in king puin sikhata ba nangnin si somli pariatin ba Grant M Carnen atopin tlan thei chuan sikwale si somli pariat poni thei mana chu in mor bok na niang tinaron changa tina lekharon thona chuan US map zia chapa hian number pakhata tanga somli pariat manga chin chia thia hi ron thil tel boka chung number in zia na te chu state pakwani le chia bok ani chuta tanga an chui don chuan ale khathona chuan mi somli parita tha thua soini nan ringta chuti ni chuan US history apo serial killer rapthlak ber polani phak hial don ti nania an case chui lai chu anrin aina lo turu viau thei tatlat mai chuti rol chuan nu chui tu tan chuan tho tak veka aphurom tingamoti mai turania ti chuan lekhathon mangbokin anan dor zui ta zela ale khadan dona chuan thina kong zo puyaron somin chuta chuan ain pon ani om tak hi ziaka chuta mi pakhat case soya chuan Flantonia I speak ether tiringot hiron ziaka ma se Flantonia khwa mi pakhat chu dam doi chikhat ni khoshelova mi siam thei ether mangin ka beya ache theilo nuwa vur tlang chun noina thir zum mangin ka chun hlum ati na nga ngai thei ani case dang le chuan Houston khopui bula mei cherwang chandar chungchang ziak boka
chu tiang deuh che chuan a hma lokin hmeichhe tak sabung hrang hrang hi Houston kho pui bul hmun hrang hrang an lo char to ani tin a thil sei chu a hma da Louisiana state a om lai an thanom nu thil zuma chun hlum ruang an char nen khanin milem em boka ma se fin fiana tur om chuang lo chu mai ni lovin a hnuwa tleirol pakhat chu rek hlum tia sei chuak le boka a mai ro chu po chu tu nge nia khoya nge ruang om ti po sei chiang le chuang lo a le kha thona chuan tol thana som thum do na soilanga an chui zui hnuwa pakwai mo chu ama ti ni nge nan ringa ma se fin fianan nei thei tlat lo lai chu a boi thlak ta thina ni a thei anga tam fin fiang ei tumin an han beile ngat ngata an Scott zing mi Charlie Hess chu FBI agent hlui ti taka mi han ti ver thiam lea brown po chu thiam taka dorin a han ti tlang ne le te a ti chuan case pakhat chung chang sei chuat tir le thei ta hlau mai Colorado Springs mi case pakhat a sei chuat chuan December mo January sang zakwa somriat pasari nge sang zakwa somriat pariat Grand M var Colorado Springs ti ringot hiron ziak lea Grand M ti chu ahun lai kar lar tak Pontiac Grand M sei na mai ni mela a ma point chu kar ming chu le khathona lo soi lang to ni kha ahun tar na chuan Colorado Springs a tola that ti na ni mel boka a mai ro chu ringot chungai to na le zel din thu ni tlata dan mi ta chuan a tling zo don lova ka soi ve mai ni kha po ti se nu chui te chuan tran chan turan nei don tlat lo ti chuan Charlie Hess chuan brown ril rulul na chau chuak zong takin le thona han ziak lea sei tur hriat chuan soila i hriat lo chuan lo ngoi mai ro avati khera a thang kama per chiang khop mai chu tong kam chu alana hle ti hriat takin le khadang ron thleng le ngala sipaila nau pangdeu nupuya bo kha sanitation department khan thok thakop mai ti hiron ziak lea chu tiang chuan thil lian lo te om zia hriat mai theilo poimo mel zet chu aron sei chuak ta zeu ani chu tianga le khathon manga anin ral sai tluk nu chuan Charlie Hess chuan mai chana ngei brown chu pa chana du ta ti chuan atan muna vakal chilin do kan khata vakil pui tarup maya lekhathon manga kom thin pa ngei mai khani thu shilin a hanin mel hriat tir masate te a ti chuan a thiam thil zong nen brown chu dop chhuah tumin a han attack chhota ma se BA detective atanga MA detective thlenga an zir zong te apply nuwa po poi khoina danga han hlin chat theina tureng ma sei chhuat tir thei bik chuang lo chuti lai mek chuan an then ten nu sin na kong dangan lo zo ve meka ram chung motor bo report la mu chualo te chu anan endiat diata chung zinga chuan an midlabik pakhat hin thur chuak le tanal mai chu motor chu Pontiac Grand M car var hinia anei tu po Florida state lammi ni tian hre chuak thuaya ama chu bengalin Grand M car var nei thinem anhan tia ani chuan nei thin thuina lo changa i car chu boem tin anan zot lea a bo ngei thu lo sei nuwa i bial nuemo inupuemo bo toem tin anan zot lea chu zo na chuan adeng na ti hriat takhian trap chungin anupui bo thu a soita ani anupui chu Rocio Chila del Pilar Sperinin kumsang zakwa somrit pasari khanin thenan tuma anupui chu muto don lo ti hremi alovin Miami lama afapa shroina kalsana Miami an thlen nu chuan anupui chu kol lea an thinrim na te po lo ziale deuh toni mana in ngai dam tonin in thenan lo tum to po chu thulan rem ti dun le ta ani ti chuan an ro pan lokangin ani chu an chung kwan chenna Colorado Springs lama chuan let lea an tum dan chuan anupui chuan airport alo moganga hlim taka in lampan dun tuman nia ma se airport a chuan anupui chu mu tu reng om ta hau lo maya a boy dewanga min lo mok man lo niang tin taxin in lam chu panta ma se ina po chuan anupui chu mu tur lo om chuang lo in chung chu lo nok deuh nuaya
a thom hno le thil dang te han en dikin bo om a shebok silova a om na niarin dewa te tlan kwal tumin a kar han le chuak dona a grand m kar var po chu lo hau lo maya ti chuan anupui bo thu le a kar po lo thu chu police ne na report zuya chuta police te chuan ama zok chuan lo laring hlel zuya chu wang chuan anupui na chin po chu mumal taka chui zui talo ani chu mi bo chu brown an ale kha grand m lady ti a soi ngei khanin nu chidre chuan an ringa grand m karvar sipai nupui bo ti a soi ten en khanin mil ema wangin thilin nang fu sathlia chuni thein an shelo ti chuan an thil shet chu tharne chuan Charlie Hessele Scott Fisher te chu Robert Bonakom tur chuan an thok chuak le ta detective bon tak tak panin an thut chil to chung po chuan bron mela chuan zam na chete mala lang chuang lo ami zia chu makan ti tel tela a victim te tan phei chuan a tri biom tur zia te pon mutlang ngala ma sen ni ve thuk chuan zodin phelo chat thlan in adang lam na vakan shelova amai chuan bong ekara pher pon hlau fe zok ani ome ti chuan rum zathian a victim pakhatan hriat chhuah to thu chu anan shil tlang ngal pop maya soibel du nei chuan atan hun thani thu te shilin zep nei hlek lova in puang mai turin an han ti tam mia maya ani po chuan in lak ngen velin zia nei don to lo ti a hrethiam ve ta nge ni angoi iwang wang nuwa a tha dan chu soi chhuarem ti ve ta nge ani a soi dan chuan chunu rosi chu dor pakhata muwa abiak lumlam nuwa anin kom nel ta phiana pasal chen tum me ka ni thu thlenga soi ta ka chuan movie en puya somzia ti chuan chumi zan la line muturin anin tiam ta ani rosi chuan an grand m car churon kingin movie chu anen dun tangeya chumi nu chuan brown che nei nan ho duna an mudun nu arek hlum tamai nin brown chu in soi in arwang reng chung chuan engma thlengluang mai na mut san mia atuk zinga bual kuang arwang chu la pheina chandara garbage bag a khungin van tlang bul hlo bom sang sanga pai dar ta nin ain soyani ti chuan tuka sanitation department lamin bul hlo danglak pain an ron khom ta vek ni na soya bul hlo pai tu te chu an rin tlak velu tuk tin ala komen zui sham boka athil ti chuan deng na vaklo ti chiang reng mai tin a grand m car var chulang sar takin a victim pasal mu thei turina thona dor kota hunga arina ngein ani chuan ron mutangeya rang takin a bulwan tlang phone atangin a motor bo mu thu chu police ne na hriat tir ta ngala chuti chung zong chuan a bul loka tangin anupui that tu le motor rozui tu chuan alo thli rengani ti reng a shelo broda thil soidan chu a chip chiarin a chiang ke kok hlea poi khoi tu chawin a hriat tur thil midang tana phuah chop ngai na lo tur te soitel nuala wangin rosi po chu thange ni ti chiang thokatin an hreta ani chu tiang thil rap thlaka sei chualai po chuan ami zia danglam na rengom lova chuta ama kom tu puchar lia chu amita en kar chungin min chhuah tir chuan kar ni chungin tol ka that lein karing ala ti zui athu sei chu an ring hlel mialo ami zia le mit menga tangin awang lo ti hriata ami zia chuan tol that tu mi zia dik takan muto tlat ani ti chuan he dari a tha wanga tan ba ka chuan rosioi thi thua po chuan a chung thu rel sak turin an buat saile ta midang that thei to lo tur dam chunga tan tir chuan tum lian ber ani hetiang mi hian tan reng hi poyan lo ti vak lo tak takem mani ti turin July thlakum sang ni parukhan rose chu a thani ti apoma dam chung dang tang turin a chung thu rel ani le ta a thi ma chuan a chuak to don lo tak tak nin alang thutlu na pona ni lai hian court tola thil lomom takalo thleng ve mek boka victim pasal Joseph ale afanu chu trap chungin anin ko vonga afanu hian anu thi na khan apa hi aring hlel tlat maya khata tang khana bedu to mia lova mundang om sangin pa fang poinan lom to lo shim shima
hetia anu that tu ti chian han ni ta ga chuan anin kar khito chu siam thatin alo om le ta pa in a fanu nei let lea fanuin pa nei le ta boka nu chui tu ti thora hi aro pui tak zet ti te poin kan soi theng chu Brown hian an convict na case pani ba ka hian tual thana tam taka soi langa amai ro chu pe hel deuh devina soya in puan takom lo ba ka ruang emo evidence thatok tak hai chuala omri lova tin an tumber dam chunga tan tir tura man lak na an hlotling tabok nen a mang em chuan an ngai mo talo deuh poni mai the chu ba ka a thania soi then kha chuan an chui chianga a thil soi le evidence in mil lo te om boka chu wang chuan a thalo pui po atiangin a soi ti hriata investigator te ti boinan le in soi bon nan do ta soi ve deuh bok tialana wangin evidence mumal om lova case dang court han thlen pui le chu thil ti chian ngai lo ve bok ani chu wang chuan vein thlengin thu boi dang chu siam bel sakala ni le lova chu ti rol chuan a case soilan tam tak chu kharal nei chuang lova evidence an mutsuak emo chiang taka in puang emo te ni chuan dam chung dang po la tan bel theireng ania vein thleng hian Limon Correctional Facility Colorado USA la tang tarenga ma se kum som sari pathumani toa dam chung dang po tan bel don se kum tamatang man to don chong lova tin tun thla October ni som thum pakhat kum sang ni som ni pangai akum som sari pathumna birthday ni don le ngala tho khomila birthday cake te juk siam sak jok turem mani don ni Geronimo investigator Colorado branch lamin an ho tu ten raman tilo lo ngai ven se kan ti 10 minute le phot mayango ole khati zong kha tung chum Geronimo channel crime video kan ti so thei chu halo ni le ta ngenomin lo ti le nge kan be sei in the vine tuk chuano choi tui mut tui mang tha le vek ule